Hmuhtheih lohin min potting he thil hi atak nge thlengani ti kan soi masa nge tonhriat huanga hian tonhriat hi kalongai thlave pho to thina ngainom katin inoi mutnan takte po ka mang thina lo ti chuak zel ro tuna karon soi tur hi keima ton nge ani e midang nan tonang em chuan a hlo omin angainom lo mai theya angai thak dan tok te milo thiam sak mai donania voi khat chu biate a ka thian pa khatlowa kar khat don chu ka cha mo me ka kalama hi chuan eng em ma ka tong lowa ka holama hian keitum lama ka kala keitum ka thlen hian khola eng fu mai ka man molim lowa tlungvel ka thlen hian una mel hai an tiang hun vel hani to ome thingpui tora chuan kala chol le ram peka ka chhuwa le hi chuan in khom dar hi ari vung vung to khati hunlai te kha chuan tunang lai angin motor to tur hi la tam lowa ari tlok tlok maya thingsul thlia ka thlen don haya hian ka motor tlan thalai chu min potting ta chot mai le excitor kan pam buk po chuan om zia chu om lo hrim hrim ka motor chu ka ofa ka chuka nulam chu kanin ngala engma mu tur om lo avan mak veo ka tia kal le mai tum chuan ka bai ka chuan ka chuang le ta anung ve le maya tlan wat tum chuan excitor chu kan pam le waka thui wak lo chu ka tlan man ka ba han tlan rei lo chiang em chop le chilin ka bike chu athimak maya tinun chu ka tum le na samai ma se anung thei si lo keima chuan lo na satak aron ngala athim phian mai le ngal motor chu ron tlanom se ka ti to khop mai ka bike chu kan cheka engma chiat na om ka musi lawa ka beidong ril ru to khop mai ka motor thina la chu kongkoi dam lai takani le ngala kongpui chu alang ri ruaya kongin lai dewa kanora sona kan starta anung vele tamai ani katlan tabata ma se toite katlan chapang tia chuan kongsi la chu ni pakhathi lo dinga min lo phara aban chu lo vai lo mai ma se kadingam to lo chak deuh chung katlan pela ka tho huai mai katlan pel mo ka ti chawa ka bike chu aniam le ta sut mai le ron chuang chu nom chiang ani ma se engma ka musi lo ka tu khum te chu aron tho khum le huam thin mishing taksa ni om deuh hian miron nu le thuak thina zoi muang chuan katlan zela ka ba ne siamin motor ka tok ta hlok maya ka bike po chu azang huai mai chak deuh chuan katlan hala thingsul thlia khuwa chu ka thleng ta hra mani ka cholang nge aizol ka pan lo luang ti chu ka ngai tu na samai karil ro chu ti pau khawluin tlan thlang chu ka thlang ta zo ka chak deuhin katlan zela seling ka thlen hian daria ta pel hret to ang tlan zelin motor po aum ve ta pheu mai ka thla chu amung huaya tui khot lu ka thlen to na chuan thingsul thlia ka thlen do na milo phar tu bukha kongsi ra lo dinga milo phar le ni chu ka khur ngal der maya a chak theyang ber chung ka tlana ma se tun rum chu min ti boi chhun jom lo hlo mai ka tlan chak bukan yang ka ma motor tlan chu ka pha ka ama ze la tlanin zem bo kan thlen do na ka tlan san ta chawani in chu zandar som do na ka thlenga kanu chu lo lameng hlawa ke chu ka khuwa te chu asik hlua lu mai ka sabur maya kanu chuan iban danglam ve to suali tok nge alo ti thuaya kanu bula chuan ka thil ton zong chu ka hril ta veka kanu chuan min khongai ve khup mai ti chuan ka pa kai thoba kalu chunga kut matin min tong trai saka ka thla te chu among huai mai ka pa te ruma chuan mutna phain kamu ve tup maya kamu hil pa ngai thei ta hlamani heta tang hi chuan khilam tlang dunga khian jana ka tlang ngai ta reng lo bani hinglai vela khian tong ve nom chuan ron soi ve teu hetiang laman soi hian ko ingai mi lowa ma se mani chung nge ya athlen ve mi chuan azam omin a hlo om du khop mai tun thleng hian hetiang lam hi ka tong to ngai hau lowani
ka thian pa ti buai tu kha he thil hi a thlen na hi rei be deuh hlek tua ka soi sual takin akum le thla vel hi chu karan soilang lo mai don ani ka thian pa ma pian anen hian kanin ko nge em a in thenam hnai te kan ni bok tum khat chu rotwai khor turin khoi lui ram lama kan kal chhuwa ka kan kal ni hian ruwa hi tla seng sing maya thel ret puan kan kinga kan kal lui da thawani ke hi wal puya ni ti kanin soi masate ang dar kan ni don dep tho ro su noya kan kal nuwa chuan kan thleng ta rama lui kama chuan lu thlai na rotwai chu kan khor thamial mi mai chuna chuan chote fakin meizial te kan zule te ya hon khop chu rei lawa kan la ti ti der mai chhun thil kan nei khama kan khor le tan nu luka chuan ka thian pa ma piana chu a che chu a boi tariu mai ka mu phau lo tura chuan akal rang zela nakin dewa phei chuan kanin thiar lukange tin meizila tana a re ta wang mai kabul nai velami chu kalo la zela ka du to ka nga nuwa chuan meizil zuin kalo nga ka ari ka ti ema wang chuan kan ko pa min chang ta reng lo ka ngai chu a tha to zan lo wani ain thian lam ne ka ria ta chuan ka kala nu ma chu alo om nge ya a nu ma chu kan bi kual zela nakin dewa chuan luisira trio phawa chun lo thuin chang pa de vein aman sa te chu alo ei miala man mo de chun ka pana ka zu kai tho ngal melo en le ringot maya amit meng te chu arang roi mai bok kan biak lain minen kul maya min chang lem lo akarim te chu a che huama kabula an deuh chuan ka uak le thot thin hongang tin ka kaya atira chun tha deuh chuna kal ve maya anu dewa chuna tlan thut maya ka ta ngal kaman beta atal na sangi mai so min ko wania min hui le to ka lo chuan min vole vak don arun ti chuak lun mai ni chu au te chu a treng cher chuai thei ram huai nan ti boi ti chu ka hret hiam ta nga la ril ru tong china ka nei ngal mol mai bok sui ka chata akuta ka trona ka kai ringa ai te pui chu ka lui tira ke pon ka ve ngala zoi mungin kanin chom de ta kong pui chu kan chuak chho hlul mai kan chol wanga kan van ne siamin jip chu ron tlan lok maya ka lo phar dinga kan din mun te ka soi nuwa chuan phur ve ta lok mai ka ba han lom take sui chuan kala tun renga ka veng kong tluan an ni ringut mai in kan thlen nuwa chuan a chung te chu engkim ka hrila a lom po ka chunga chuan an lom ve khop maya lom thu po an soina sa khop mai kan ti phai nuwa chuan thian papiana te na chuan ka kal le ta nga la ani polo pa nga in piak polo piak thei to a that hiya tin omrei lovin ka ho ve le maya zanri ei kham thingpui sen kanin lai chuan ma piana nu chu man mo de hin ron lu ta ma piana boi dewa iron kan mani maron tia rang tak chuan ka phei ve re nga la anin ka thlen chuan alo la boi renga a kor chu phela tui muna omin tui chuan alo in le pur maya ama le ma chu ain kom nge aphun le sup thin ke chuan ka kai chuak luya midang ina an kai don chuan adu mi chuang lo chera ka thut tira ka su hula athuam no te chu ka thak saka chiang em mai hian min en kul maya anui le hur thin amit meng te chu a ruai maya kalaina tak zet to ni atholuka vai no zial chu laina zuwa pakhata zuzowa adang chu azule ngal zat mai in chung chu zial khuin alwa chu ni ber maya atopa chuan kapo thak sakta top maya ngoi reng chuna thuwa vil to pangaya zannama hian natia tre roi ang mai hian a tre le roi thin anung jang le ngong le ban vel te chu zinga kan tho hian alo duk le chur thina damdoin lama kan kalpui la in ti ngai na wak chu an hre box si lo na chok nain an no chiu le ringot zela kar khadon mai ma piana boi nuwa chuan ko san suai tu te hobin tong china neya a ko chunga ram hoi chu a chuak du mai lo an tong chai lai te chu a tre chiam thina
arim te chu a Hmuhtheih khop mai mi banga velin chelbe ngai hial thina tong trai zwa hi chuan ngoi ringin a thu be le kur mai thina zanlaya te hian a ring tokin aw le ru thin a Hmuhtheih a hrim hrei dang amani lo hrim bok chaw chu ai thalo em boka chang chuan vok chu khol na mi chonoi te halo ei le thin ven chu tanga ya a chang chuan a taksa a duk chur ba ka a pil sen phung zel bok ni lai ni tain ka ria ko ran chu ka soilem lo banga rongbol tu hi kan khuwa an ron kal hlo maya ni an cham nu a tong trai tur chon kan som ta tuk mai rinain biak chu alo nuam dai maya ti chuan jana chuan ma pian te na chuan kan kal ve ta a tong trai main thu tle ma soi phota chuta alu chunga chuan kut ngatin a tong trai ta chu ve le ma pian a chu a tre ruaya andul te habiang te chu aron pong zor ne mai hian ka ria ka mu chiang em ani rongbol tu chuan nang ram huai chuak turin I chu mengin thu ka pe a che hatia chu le a chuan in bang te chu ari pop mai a tong trai zo a chuan a tlu nok maya amu hil bor mai darkar khatnu bela chuan aron hara aron meng diara tuya ron dama anu chuan tui pe thuaya ti chuan heti hian a soita ratuai kan khorlai khan no pang mel tha de mai ka hmuwa karatuai khorna bula chuan lo om ve that zela a thian pa la chuan a hmu ve theilo nge engma soilo wa min hon la ti tarewa ke chuan I du te chuan ni mai lom ka tia chu ve le ka hmu talowa ka zo vek to ni min ti boi ta char maya chiang de ka ria chu min tong trai tu ma sa ten min tong trai la khan a lau lo hrim dot mangan ni so ha di le thina bangong atang te khan an ron da ka min potlet thuai thin rongbol tu a hian ram huai ten an zami lo hi an lo tam don ani hi katita ni zan kan mu te hi ram huai te reu te hin ron kala min ron buwa achang le min pi bok ka che thei der si lo analu tu kha kau chuak le tur thin ana thin te sin no ti chuan rongbol tu pakhat lo kal khan an lau le ti a hriata ka ko chunga chuan asapata la ana ka til tuk chu ka che thei lo wa min han tong trai chi khan bangong atang khan an ron dak le ta ka ko chunga om khan ron pota ka pum te kha apong zorin ka ringani lulul biang ma se kha pa ka chu an ngam lo na sa ni ti chuan an chuak ta veka ka hriat le chu tun hun hi ni mai ti ta ni kan lo ngai thla uluk hlom hle maya heta tang hian ma pian apon in khoma warin tuna phe chuan tualu pa ni to nge tin a thian pa nen ratuai khorna an thil ton chung chang le an nulam thil te chu asoi ram huai le thlam panga Japanese te ngai dan Japanese ho chuan mihring zong te hian keini Christian te angbok hian tharau nei nan nga ya chu tharau chu aminga arei kon tinan huwa ma se mi tuemo thi dan pangai ni lowa thi thut sar thi te tharau chu rei kon tinan huwa bok rei kon ti the chuan tharau khovel le kai ve lovin mihring te khovela anna chambang thin ni nan nga ya rei te hi minung le mithi te tharau khovelin kalpon lai vela ni nan nga ya jingka ni chhuwa dona hian minung te mit muwa voi ni thum te hanin lan thina hetiang ani wang hian minung le mithi te khovel hi tharau tan chuan thilin hlatlo tak ni nan ngai bokani yurei te landan hi Japanese folklore landana chuan pian phung po nei nin soyania khothang mi te chuan ghost anti hengang nen hian ainang mai ome yurei ti hi thuom zenei pani rem khomania yu ti hi nung loimo thito soina nia rei ti hi chu thlai mo tharau soina ni thung hetiang lo po hian soidan dang deu an nei lea bo rei ti nia omzia chu tharau bak bai ti na nia sirio ti nan soi le boka omzia chu tharau thito boral to ti na lama ko kani chutiang te po chuan kan soi theyo me khotlang lam ho ngai danang bukin an tharau thlamuang taka chol tur chu engi mo wangin chol lowangai an ni ve tho bok
Hmuhtheih te chu minung te khawela chuan Hmuhtheih an nih hma chuan an hun an hmang ta thin ani heng Hmuhtheih te hian an ti du tam zawk an ti thei tawh lo wangin mi thenkhat Hmuhtheih turin an in lar ta thina chung thil an ti thei lo te chu in thawina hmang emaw chu tiang a ti hlawdlin ani hma chuan minung khawela chuan tiam chin pawh awm lovin an cheng ve ta reng mai nin an ngai ani an lan dan kumzabi som pasarin a lai vela khan infiam na chi khat hiakum mono gatari kaidan kayan ti chu ala rem ema kaidan chu a hnu dewa phei chuan ennom chhuana thlengin mun sang taka chang chho ta zela thule na lam le lemziak nam te thleng na lar ta ema heti hunai vela hian Hmuhtheih chanchin hi ngai ven zual hani ta ni mihring te laka an dang lam na te chu chik zokin an zir chho ta zel boka ukioi artist Mariama okio hi hria thei china Hmuhtheih lem chiang tak mai ziak masa ber ania the ghost of Uki lemazia khan ania he lem ziak hi tunlai thlenga Hmuhtheih pian hmang angai ani chhunzom ta ni korfual war Hmuhtheih te hi korfual war ha thin ania an thuam nu hak hi white burial kimino tinan soya Edo period funeral rituals an man thinani sinto a chuan rongwar hi thiang hlimna entirna nia an hnam kalphung hrim hrim a phei chuan thawmhnawar hlang chu puithiam te le mithi te bakin anin bel ngai lova heng mithi an hak tir thin thawmhnawar kimono hi chang chuan katabira engmaina aran mi aloimo keu katabira Buddhist sutras lem chuang nen po an hmang angkhat ve thin boka heng thuam hno in bel te hian a chang chuan hitai kakusi kilthum nei lutuam nawar chung te chu an hreng tel thin bok samdum Hmuhtheih te sam hi a sei ani tlang puya uluk lo le bor chhok tak ani boka ngai ania hetia kan ngai na chan chu tun ma towa kabuki theater lem chang thin te khan Hmuhtheih leman chan hian sam lem thur tak mai sei nuang mai anin bel tel thin wang ani theina lai oma ataka chuan Japanese hoten mei chi emo mi pa po an ruang an song bola an phum do na hi chuan uluk tak le mam tha takin an sam hi an khoi chuak beka felfai takin an zial sak vek bok thin ani kutle ke Hmuhtheih te hi taksan nu thisen nei to lo nia wangin an dol dang ema an kelamero chu alangai mi lova alandana chon le rab lovin an tol ni berina hriata an kelam lang tura boruwa ka an mu poin an kimono hak chuan an ni ave thinani hito dama eng chini Hmuhtheih te hi an lar chuan eng chini an kinga chuan lang tel thin nia soini lia hengeng te hi mel lomang deuh nia soinia Mase rong sang sang apol asing le purple tein eng tlang puinin an soi thin bok hengeng te hi an ngai dana chuan Hmuhtheih peng tho nin mase asana kal silova Hmuhtheih tanga chhuak a toyom tunin an ngai bok Hmuhtheih kan soi tangin Japanese ho chuan Thlahrang hrim hrim chu Hmuhtheih an tia Hmuhtheih a po hian chi sang sang tam tak aloma heng te hi anin lan dan le an hran dan adang lang wanga then hran hani boka heng an then hran te hi an thi dan sang sang awangla chambang an niangin an che du dan po adang lamin ainang lo hlum hle rengani onrio heng hi an thin chiain arap thak tak tak a che thin ania heng te hi chu an dam naya thil ti sual awanga nunan lak sakte hani thina entinan sarkarina misual thitura an chung thurel sakte po hi ni theyo me an tharau dan zangai na dil sakte hani thinani upume nu nau nei laya thita te thlarawan nia heng te hi chuan an fa te chu an ron kan zui thina achang chuan an muna kianga te hian no panglom zong thil te po an ron da ve thinani gorio heng tharau te po hi an cherap thlak thei hle maya atlang puin tual thi mi kutuar mi hausa tak khowela thalele em te tharau ni nan ngai thinani funa Hmuhtheih heng te ro hi chu tuipui thi te thlarawan nia an soidan chuan sangha angmaya phuhlip te po nei
tuipui zin te kianga anin lan thina achang chuan achan ve mihring achan ve sanga angtein anin lar thin ninan ngai zasiki warasi hengte hi chu no pang tharawan nia an na dem nowa ma se an har thei hle thung thil te la sonin an no thur kwal thin bok samurai goes gan pe warlai pasal tha te tharawan nia an ni hi no theater an tia chuan anin nan pho thina yurai dang te ang no takin anin thuam na hawangin an ke te alang vek thungani seductress goes hemi te hi chu mihring hmangai em te kalsan ta te tharawan nia mihring te kianga chuan an hmangai na chu lohlin tir tumin an kir le thin niangai ani thin ani tharau biak theina thing phek oija bot tian soi mai thin hi ol samzo ka soinan chuan tharau biak na ti mai na atha ome he bot hi manai dewa tanga man to niin kan chung te mo kan kianga tharau om te biak na tan an mangna sa hle ani oija bot a hian alphabet a to z a oma number b la tanga pakua umboka hemi ba ka hian a bot a chuan yes no le goodbye ti te tel bok hemi ba khi chu a chei moina le a mang tu te du da nangin logo te zia bel ni thina tunlai kan rukar ben lar tak mai a7x ho ball sign luru asir tona bak thlang nei po hi oija bot a chon sign lar takani bot hian kok tu big pointer plan chit aneya plan chit hi thinga tanga siamania love sign anga siamani bok chungi chu thingphe ka siam bo chunga chuan anda ta thinani mi tuine mo tharau bia ka du chuan he play chit chunga hian aku jung tang chu mata mi pahnie mo pathum nai poni se an ku jung tang pakhat theu plan chit chunga chuan anda mai turani ati dan hi chu a chip chiarin kan ta lang lo ma yange hun masalama chuan oija bot hi hasbro te chuan nei tu ni na nein America chuan hral suma an chantira aming le ma po talking board din an soi mai thina talking board tin toi chi khat angin an hral chur mai thina ni American spiritualist Paul Quran chuan indo pui pakhat na khan doi thil lam nen a chaw pul thei ni zia haron ta langa tangkai takin an mang tran ta chu mai poni lovin Quran hian mitam tak chu ati dan zirtina nei pui boka hemin hu tang hi chuan oija bot hi tharau mi te nen olsam taka inbiak pona ni zia khobelin ha hretani occultist then khatte chuan oija bot hi ramhuai no chuna tan te pon mangna sa hleya chutiang booking ko than then khatte poinan mangve chom ta bokani oija bot mang thin te chuan mi pui mi mir te hne na a hlo zia hrilin mangve lo turin an hril thin bokani oija ring tu te chuan paranormal emo supernatural thil ti theina loin lan na an ngai nge hle maya plan chit khoi tu te chuan mai mit chingun tak maya an ti do chuan an khut kha an manin control do lovin tharawan bia ka chuan aron thunun sak to zo ka tharawina soidu chu alphabet malte te ko kualin aron soitira chu wat puitling aloni ta thina ni hetianga thil alolan chuana hi aminga idea motor effect in an soyani scientist how chuan chung ri lakai mani ngai tu na loi puang chuak mai ninan nga ya an oi lo hle bok Christian te chuan oija bot hi setana man ruwa kosan mi te tan chuan to ve thiang lo hi ala ngai ania ma se heti chung hemi tam tak te chuan oija bot hi an mangna sain rin na zong an lang nga tho bokani